in lama chuan queen chuan Freya alo kalem ti te chu Wendy zotin a secretary ne na chuan car accident chungchang vel chu chhuichang tur chuan a hril ngal boka a room result lekha chu enin alungai hle atuka chuan Sonia chuan anu hospital bill te chu pe felin anu po adam thatto thu le a chhuat thei chek to thu an lo hril chuan a hlim hle lelama queen chuan engkim kha Freya thil ti vekani thu a hriat chuan thinrim tak chuan Freya hruai ngal tur chuan a hrila Freya alo thlen chuan thil omsia a zawt queen chuan file chu the in I thil ti ani em a ti chuan Freya chuan enin ka ti ani lo engma ka hrelo ti in a phakwal ngala mase queen thinrim chuan beng her sokin ka fight hata sin Sonia pu itum zuya a ti chuan Freya chuan aniang hmeichhia Lavis mi le ngalin ifa pa ya phul lo ti ya phunin queen ne na thil soi le atum chuan queen chuan lo nur sunin a secretary ne na chuan mule ka du to lo shom takin anun mangro se ti in Lavis sa changa Sonia shwai chhuak tur chuan akal tangala chu ti lai chuan hospital lama Jaden chuan Sonia nu chu lo mu in poisa chuan thil ati theile mai zan tinin Sonia in mi pasang sang mut puin poisa a mu a ati chuan anu chuan oi du lawin Sonia in ale to don lo thu min tiamalom ati chuan Jaden chuan tinat ngai tum chuan I oi lo chuan ka shwa yang che ti in la face lam chu apan pui ngala chu ti lai chuan queen po la face lam pan chuan a in khal chhuak ve cha bok la face lama chuan Jaden ro man na in Sonia po customer chen khatte nen chuan an lo chu khoma client pakhatin a khoi ve lai chuan anu chuan a ron mu ril run na tak chuan chhuak le ngalin Sonia chuan man mo takin anu chu a zui ngala chutia mumal nei lo taka konga kalai chuan motor chuan aron su ta chora Sonia chuan pan ngalin a chapa chulai hmuna chuan queen po kharun thleng ve in Sonia telam chu aron pana mase Sonia chuan ama thil ti veki moti in ka hwa che alo ti khum mak hospital an thlen chuan anu chu zai ngalin doctor chuan be se om to lo thu a soi chuan Sonia chu ril runa taka chapin queen chuan shom ti tak chuan alo kwa ve bok hun liam le deuh nu chuan queen chuan Sonia te in lua chu vatlo in shoma ti ve hle a Sonia ngoi taka om chu nem tumin apana mase Sonia chuan a khoi po chu lo du lowin I thiam lo vekani kanu kha min pele le ro alo ti a queen chuan a du lo chung chu kwa luin Sonia ina ka shwai ho ang che a ti chuan Sonia chuan in mo ka chung ko nei chhun ka chan to a ka tan eng in nge la om ti in zalo tak chuan anui queen chuan tuna tang chuan vegit ut hi I in ani to ang ti ya pomin a ina chuan a shwai ho a Sonia chu a ruain la face khan kal lawila chu kanu hi a thimya alawang ti ya phunin a in dema queen in a khoi don po chuan du lawin queen shom ti chuan chingchi in ngai damadi la engkim kha Freya thil ti vekani ti ka sheto ati chuan Sonia chuan idik lo na chu ipum thiam ve mo lo ti in queen chuan arang thei ang berin la face karun pana mase ati lai chuan Sonia chuan atlai to alo ti Wendy chuan Sonia ei tur churon choin queen chuan baratum chuan Sonia chuan ei du lawin alo beng pera queen chuan bolami chu pelui le in Sonia chuan lo phu khumini ine na mi engthil ma hi ka ei lawang ka hwa che ati khum queen chuan min homa la nungdamin ka omtir thawang che ti in bolami chu ama chuan Sonia chu a fa a ei luitir ta mak Sonia chuan du lawa lo ta le chamin a beng ta soka tinge nang hi I thi zok lo ati chuan queen chuan shom ti hle in chol hadam ro zan ina chuan kalokal to lawang ti ina chwa sana a shom ti chu zu inin zan khwa chuan a in zan khwa chaka zinga chuan Wendy chuan Sonia chu ei tur churon choi thale in queen chuan ala ei du lawem ni alo ti a Wendy chuan omsia omlo ti in lo chang queen chuan amuthil huna min lo shil ro
ka mudu ati sepa zana chuan sonia mu thilhlan chuan lutin sonia mu hi lo tong vai chu kwa in sonia min ngai dam theinan eng thil nge ka ti ang ti in a ko a sonia alo har chuan hlawin akim ki choi queen chuan rang takin a chwa san le ngala sonia mu hil chuan amu manga anu le afa chu mu in shrai ve tur chuan a nge na mase anu te chuan kalsanin sonia chu a thang hara min kalsan su ti ya a au thom chu in noi lama queen chuan lo sha in man mo takin atan chau ngala mase sonia chu khuma lo mu lowin balcony lama chuan zwan thlak hi alo tuma queen chuan pomsun ngalin avin tuar sonia chuan kanu le kanau te ka mu a min kalsan ati chuan queen chuan thi tumem ni hantum le vai te ati chuan sonia chuan engtia min ti shom ngei la tum ka hmangai berten min kalsan to a queen rei I thiam lo vekani I thatani ati chuan queen chuan aril ru chuan huat na hian nungdamin na omtir don che ani chuan ti in sonia hne na chuan o keima wang vekani min en la ke chu kaladam hi phubai la thayem ni ti in akwa beta aril ru chuan sonia hetiang khopa min huat hian min la mangai thayangem ati sep atu ka chuan secretary chuan hospital le la face CCTV a chat vek thu le sonia nu lo shwai chuak tu sha thei ani lo thu a soi chuan queen chuan jaden lo chu tungi ni chuangang Ford Corporation hi katlak chat tir khopang ati a secretary chuan miss red ka shil donim ati chuan queen chuan arin don lo thu soin chui chang le zol tur chuan a shil zoya atu ka sonia lo har chuan queen chuan lo chonin sonia kalson tum chu cheina thun be hi alo ni a thin rim tak chuan min thlong tur hian engdik na ngei nei ati queen chuan lo dingin I thilai thlir top ka tum hleinem ati chuan sonia chuan tha che ka du alo ti queen chuan chempo pe che ila min tha turin chakna I nei do nem ni kut min thla ki du amo tita che ti ina oma chuan akut chu avon nana sonia chuan lo beng sokin queen chuan akis luya mase sonia chuan a mui chu lo se sakin queen chuan kabula ombak Duhthlan turi nei to lo ati sep zana chuan sonia chu akal son thei lo bok nen ti tur shelawin a thu ringota queen chuan kongka ron kikin karon lut lawang mase itan thil engemaw ka nei ti in uite du om deuh mai hi ruma chuan a ron luta uite chuan sonia chu ron banin sonia chu a au chhot queen chu man mo taka ron tlan lut ngalin a ron ngai twa hle a tukina Wendy na chara iduem ati chuan sonia chuan a mu pe lo thu le chuak tur chuan alo ti maka queen chuan nu chuan Wendy chu ron lutin sonia hne na chuan uite hi nopang angan nya an du om le tuka sin angai na che ani kha tia chho atum chuan sonia chuan nopang mo ti in uite chu apom ngala Wendy hne na chuan aril jam thu a soye Wendy chu lom hle in noi lama anin zui thla a queen lungai taka lo chu hne na chuan miss red aril chama ati chuan queen po alo kal ngal vat sonia chu apoma Wendy chuan a chei tur te churun pe in miss uite hi aming phwa sakla ati chuan sonia chuan queen ming ang cha chuan rei ati a queen la ama amuti in alo chhona mase uite ming te a sha chuan nuin ole I du dan ani chuan ati taringot sonia chuan aril ru chuan kadam kho chwalo chuan engtin nge I thilai ka mu thayang ti ina ngai to a ni liam ve zelin sonia chu uite nen chuan infiam thinin queen khoipo chu ala du lo fawa zana chuan queen phone manglai chu chemte avi tumin apan naya queen chu kwa in queen po alo nui suk phone chu man chhun zom le in sonia chuan atnung lama tang chuan chem chu phorzal zalin atin lai tak chuan guard pakhat hian queen chu aron awa sonia hlau thong chuan chem chu thlau ngalin mase guard chuan chem chu lo man manin a thuk ruta zoka
Sonia chuan a soi chhuat chu ringin a mel renga guard pakhat alo lu ve le chuan queen chuan Sonia anni hi kamirin berber te anni hi ti in a mel sha tira Sonia chuan guard chu melin a ril ru chuan tinge a soi chhuat mi alo le ti in a kal sun tur chu queen chuan kwa bet lui tlatin nakina chuan Sonia bula guard pakhat chem nen chuan aron kala Sonia chuan tinge min pui ti in alo zot ngal guard chuan hetiang ringot hian I that thei lawang a in rawrin pha zo kang a ti a Sonia chuan tuna po vashil mala ka hlaulo thi se ka du ti a sha a ti a guard chuan Mr Queen hian la fe za khan shwai tur che in mi kha tir lo se chu inu kha a thi lawang phuba ila don ani chuan a hun dik taka iti tur ani a ti a fui por Sonia chuan tu chiang nge ini ti in a zota gar chuan kan thok dun theyang a kal tur le a thil ti tur isha thei chuan meidila kan thon liam don nya a ti a Sonia chuan chutiang chu kan ti theyang mo lo ti in gar chuan a fui por chhun zom zela nakina chuan queen office lama chuan kalin an thu soi chu angai tharu a ma se guard pakhat ken chuan lo she thein Sonia chu man thu tin silai chuan atin tanga la queen chuan engi kongka khan ilo ti ya zo chuan Sonia hlau lutuk chuan ka mulo chia ka run zong che keima chuan kamu hil thei lawa ati ta ringot garne na chuan chwasan tura ati chuan ken chuan Mr Queen a hwa che a chuwang chuan kan ati lai chuan queen chuan chuak tur chuan alo ti le a gar ta chuan nu chuan queen chuan ka tel lawin imu thei lawa mo local te ti in apoma khum lama chuan shwayin Sonia chuan chuak ro ati chuan queen chuan nang ma a mut I du lo thu isoi ni lom ni do ti soyem ni ati chuan Sonia chuan a ril ru chuan ka thil du ka nei theinan ka in rin ti ranga ya ni ti in engma soilo chuan namu a queen po abula chuan mu ve ngalin queen namu hil to nia a sha chuan Sonia chu thoru zal zalin queen office a chuan avaluta a computer chu honatum ma se a hon theilo wang chuan ruma le le in queen bula chuan amule a ma se queen chu lo mu hil lowin alo sheve ka Sonia ne na chuan I chua kem ni ati chuan Sonia chuan tui in tur akal thu asoya queen chuan ko in an mu hil le tabok atu zinga chuan Sonia chuan uite chu a thom no te thlak sakin a bemol mola queen chuan ave en chuan a chipe kha uite in alo orti a mu chuan he hi ka pek che kha ni lom ni ti in a zot ngal Sonia la chuan min pe to a tunge ka ortir chu ka thuwa lom alo ti queen chu anui ta ringota office na a tholai chuan Sonia chuan a thei ei tur churon ken sakin queen chuan poma ki sa tum chuan Sonia chuan atnara ma se queen chuan dokana chuan chutirin ki sa tum le chota text dongin kan chang lo nge ti ya a chan lai chuan Sonia chuan lo mel ve reng ti a sha chuan engei ena ti in zot Sonia chuan a kis lui tak ngala do tho taka anin kis lai chuan Sonia chuan a text don chu en rule in queen thil ti tur ni chu a mu a queen chuan Sonia voi khatal min hmangaih ve theilowem ni ti ya alo zo chuan Sonia chuan ka hmangaih ngai lawang che ti in alo chang queen shom ti chuan a kis lui le ngala anuwa chuan Sonia chuan indan na hi lo ei cha in queen in aron mu chuan eng thil ngei ti in a cha tir ngala Sonia ne na chuan naute dang nei le ang Freya khan kan naute min lak saka a phu tok chu a muto alom ati a ril ru tak chuan naute dang an nei chuan Sonia po dam a thlak lel pha a ringa ma se Sonia chuan ani nang I thil ti wang khan engei tor ve ang Freya kha be se na thon sam sak lo la chu ka naute po kha alada mang ti in dam doi chu a ei lui le ngata nia liam le nu chuan queen chuan Valentine's Day gift chu a pe a Sonia chuan tinge min va pe ma ve a ti chuan queen chuan Valentine's Day nia ti tur ane wangin alo let man don lo thu chu soin Sonia
engti ka emo lo thita ila engthil nge iti anga tia azo chuan Sonia chuan nang ang mirap thak hi osam takin ithive thayem ni alo ti Queen chu aril ru na ru hle in aru ka amit tui shu zewin gift chu a honga zung bun lo ni in Sonia chu bun ti ratum ma se Sonia chuan bun du lowin alo tanga Queen chuan bun ro ni khat chau tal ati wang chuan Sonia chuan aril ru in naktu ka chang chuan ka zalen to anga ti in alo ngai to ve boka Valentine's Day chu lo thlengin chuak turin Queen chu ain sia mol mola Sonia ne na chuan kong shen chu shen tir tur ti in akwa a case lai chuan Sonia chuan a hip te a guard pa in a pek checkers chu a daru ta zewa Queen chwa don chuan amang tha zui sep radio a chuan Ford Corporation tlak chha thu chu lo puangin Queen Secretary chuan Jaden poi khoi evidence an nei thei chep thu chu lo soin ceremony chan a hun to thu a soitel chuan Queen chuan temple kal ma satur chuan ati ma se secretary chuan a lo om thu a soya Queen chuan danglo tur ati in temple chuan an kal ken po chuan a lo om thu lo shil le in Queen chuan nga tan ma angai du lawa atana ka ti thei to ka ni hi ati mai chong chai tur a kal chuan veng tu po ada uluk le a Sonia le anu an nau te tan te chuan a chong chai ya chu ti lai chuan in lama guard pakhat le Sonia chuan Queen checker chu lo chuin tinge Mr Queen hi temple akala ti in lo ngai twa chuta chuan mi tirin Queen thaturin rahman na an siama Sonia ne na chuan a omna chang tak an sha theinan kol tur chuan a shil Sonia ina kol lai chuan Queen chuan temple chwa san lo tum ve meka Sonia kola mu chuan a in chirim ni ti in lim tak chuan a chang wat Sonia chuan Ray ama aka thil soi kha ila sha em I thi don pon I mit I khap lawang ti in a ti chuan Queen chu hoi kwal ngalin nui suk chung chuan tinge min lo kol I thu top soi turin mo ti pa chuan guard ho ven lo na a chuan akal takhera Sonia chuan karaya hospital ka ommeka ka titla chia tia soi chuan Queen chu silai chuan a oma anun kap ta ngala Sonia chuan silai ria sha chuan amit tui chu atla a guard pa chuan ti su lo pe in I chap ati chuan Sonia chuan a chap ti po shelowin engwangin nge ka cha ringot ti in amit tui chu a shu guard pa chuan kol dongin a chan zo chuan Sonia chuan a thi to tak takem ni ti in a zot guard pa chuan a thi chan thu soin I biru na tur mun ka zon sakang che anau ten an ring hlel ngal don che ya a ti chuan Sonia chuan angai lo nun na pakhat chau ka neya an lak du chuan la ro se a lo ti ringot ina chuan ngoi taka ho in Wendy chuan hlim tak hian I lo kir to mo eitur ka lo sia mang che ti in lo chhop sak ngala Sonia chu hlim lo hle in Wendy chuan Mr Queen khan akal don khan hi siam sak tur chein mi shila tinge alo le ve lo le ati chuan Sonia chuan alo le to don lo ati zoi ra ya uite in alo pan chuan a top vek to a ma se tinge anat em le ti in a chap zoi zoi zanreya chuan rasur miah uite chu pomin anu thana va to a anu than bula chuan Queen zung bun pe kha a phum tak ngala ni liamin thate aliam le fe nu chuan Sonia po nun pa ngai tak mangin a chanu ne nim takati ti in thilan ei du na Sonia chuan bil ka vati felange ti yakalin a chanu po chu ba chu ma kal ve ngala an lo le le nu chuan kaltuma Sonia in abe kalak chuan zungbun hi alo tla a chanu chuan charin ming in kera omani hi ti in entira Sonia ina han en chan chuan Queen ming in ker chu a mu a phok lu tu ka enin a thlau ta ngal a hoi kwal ngal thuak ka a chanu ne na chuan ni chin khan local an omem ni ti in a zota ma se a chanu chuan ba chu ma a kal ve dai thu soin zungbun en chan ve lai chuan uite chu a local bo da ya Sonia chuan a zong ngal
sin in thlakin lift chhungah hian guard tam tak nen lo ding thupin an ho tu pa lo lan chuan queen alo ni a queen chuan uite chu pomin leaf in khar phui don chiao ti in sonia chuan a ron mu mana ma se nang man loin an floor kal na lama chuan akal ta nga la pool omna hi thlengin uite a zon lai chuan tu emo hian pula chuan anem lut ta thuta tuya chen thiam lo wang chuan talbuain apil don chu queen chuan a ron chan man hlau anuwa chuan sonia chu khuma mu in alo hara abula thom no a mu chuan makati hle chuti la chuan queen chuan thinrim tak hian ken khalo hawin ken chu pula sonia lo nem lut tu kha lo ni a ken chuan sonia in queen tha atum wang khan sonia chu alo ho em hi alo ni queen in puna thing chi tura ati chuan secretary chuan zui ngalin ken thinrim chuan tuya kanem lu khan lo kap plumila thatur ati chuan secretary chuan isha thiam mai lo em ni miss red hi angai hlu a achunga boss ti lo chuan engma kan ti ve theilo tia shilfi atum chuan ken chuan a sha thiam theilo wang chuan akal san ta dai